Isesa ani mo tinge isoilo zan zana thing kan phomna chan po hi enge katia ani chuan thomin min hnai lo deuh nan le kan chunga kut an thlak lo nan meipui kan chhepanga kan ti en reng angai don ani tlaiwar dai thingrau kan phomanga dar som pakhat ri ma kan lo in pe vek angai ni thing phom sai la nem atia karam put bang thlem ani mai phom bel angayang katia kabula local mero from sa ka nei kan han pudun don nia atia ka tlom ngai ve box si chuan ngai lo ka han phom le ange ka ti ve trala ani chuan tloma la du su min zui mai te ati tak ta tawang le ka thin rim re to box si nen launa chuan min zem le deuh to sia ka zui ve ta nge a athing phom sa chu kan han pu a bu kan thlen le chuan mai pui chepin aenga kan thing phom sa chu fa khatte te in kan tan bunga tlaiwar chu min dai emang chumo thing hring buk bul vela mi hi tlem la telila kan tu atel zeu anga adai thei to mayang atia kanin pe fel chuan mutbu te chu pharin kan phata a iti dan hi kanin men chok don nge kan mudon ti a ka zo chuan idu dan ati maya ka chaw bok nen ka mut chuakin min zem ne to bok sia hlauna lampo chuan min kin san ta deuh ani ange mutzai karel ta hala kan buk hi abang omlo achung le achuat ani maya mutna lai te ti lo chu chuata po le kan ring hala bek te ang dewa sak ani ber mai kamu chu ka chaw boka kamu hil ngal mai ni tur ani kamu manga chuam ni pakhat lian zet mai amel mu chian thei mi si lo hian ho ngal ro herama hian kan lom ho lo chenia ka chak ai khoi imana i thian pa lain kanaw le ka fapa aka bok he hmuna hian nom ron tol reng suang cheu kan ram ania intan hmun om lo thola ho ngal wang ro min lo tia kei chuan ti boi cheu kan tum lo thing ron zai kan tum mai chaw ni i chak ai khoi ani po kan lo hre nem luya om ania kan man ve ani mai nangma nin min ti boi reng jok ani hi min kian san jok mai teu kalau tia athin rim kher mai min ron pana min ron rek ta alianin achak sia kata la sakher mai ka har thol chu ka thian pa chuan min lo soinok noka min lo ko boka tinge har ro alo ti meka kamang chu ka hrila animo an juam viu che chuan ka ring lo an hu phur hle che aniang zoka mei hi kan chom tha nge mule ro atia ke po chu kamu ve le tamaya ma se tui taka hanmut le mai chu thil har satak ani ka thian pa mu hil nar deuh sek chu ka ngai thlenga kalau mu hil man deuh sir aniang kangal re ka hian kut pha lian zet main ne so taka min her hi ka hria a ka har zok mai chuta min han phi zui mai chu kaleng deuh lok maya le chuata chuan kamu hlom thlatok mai arangin ka tho ngala patling rol pher zet mai le ri bai om zet mai hian min han mi so a anui ta war maya ama chau alani ozong lo midagin nutling rol le no pang rol nen zatak mai le deu so tak mai chuan min nei war ta maya ka tiril hlau nei awangin a khur zoi zuya ka khup ka ru chuk tu ten chakma an hlau zo vek to hian ka hria ka pang kan deka kaladam le ti ka hriat chu rol chuan ka in ti pachanga mei pui chu aba chom thasama chiana po aron har ve to a aron tho chu pa in an lo thok tak to animo min kai tho ve ta che ti in aron phun nunga min nui or chu atopa phun bul le in beser ser ri chuan mei eng chin lawa chuan min hual vel veka kamhul thi te chuan lo an nei ve nge an mu thei bik lo ma se ka thian pa aron tho ve to wang chuan ka hlau na po chu tlem chuan azia om dewa thiana eng tin nge kan ti don ti a ka zo lai mek chuan mong ang arol dik tak mai hian min chanru min pui te u aron ti le tarwa ru mai ka thian pa chuan eng tin nge mo kan ti don le hetiang em chu an ni ngai lo asin ka ra thiam to bik lo tuk mai kan rian ama sa kha chuan thom bak an chu ngai si lawa heti hrim chuan zan rei du don mange beidong o tak chuan ati chuai reya
asoi lai reng chuan mangang aurol chuan minron panta a patling na tur mangang top khok tak maya thanpui na tila an au trial roi mai chuan kan ri na lui ruam chu a chom the in arap om du ngei mai nutling aurol in azui ngala no pang trapin an lo chon bok nen mai pui eng chin le chin lawa chuan an ma ni mu thei mi si lovin min vel nuai mai ani ber ti te thian pa silai mu khaporla azen chau kha in kap te takang upa hovin anlo soitin kha ka hretlat mai ti ve chin te ang katita a mai arem deuh phei chuan minnon hnai thei khera mai silai chu kala a anron hnai deuh ta mo tia chuan kha le keima pasal tha honglai ti chuan ni na kaningaye min waza lo ve ka do thei to bik nik lo cheu sa le ra la ka tlang ngai mi khleilong e ti in ka silai chu ka hmet puak ta a thian pa chuan minnon chun som hala in sho sa chungin silai chu kan hmet puak ta thuai mai a buk kan huala kan kap ri dum reng boka kan han chol meu chuan an lo re thap to a nipui lo hal lai ang main than an la thadu hle ka thian pa chuan an re to don aniang khuwa po awa trep to ang kolaron eng train ka hria ti a asoi zo hnu deuh loka chuan patling thin rim room le phunbul bulte nutling tap roi ri te chu kan pielama min that zongin thom an nei phei ta chu mai an tap ri chu mihring tap nena te khin sia zang ani lova thling a fan chuak a vek thei ni in ka hria kola lo eng tana leilung pian hmang te po a hriat thei ta kha zan chet kha chu zan zonga chuan a rei ber ome minute tin mai kha kum khat zel ni om amoi ani thian pa kan ri na hmun hi nimin khan kan bel chiang phan si lova kan om na wang hi ani thei mai lo mo ti in ka zota ka hrelo le ka lo ton to ti ren chuan ni zan kha chu zan dang lam takani khatiang em in an ron chengai lo kei po ka hlau tak zet ani om lo la chu ka buai mang ang viu ang ati tamaya ka hlau zia le ama wanga thamung ka ni zia te huai san na min petu ani ti ai hrider si lo lau ve chungin kan lo hlau lo der ve alo nir si a rong lo bol ve thungla aram wa pa in kanam na lai vel hi kan bel chiang te ang katia chap thom lim na lam pan chuan ka phei ta ngala kan om na mual chuan chung lam hrut tur chuan ka pan chho ta a aram a tha in azol phar duk maya amani khan bel chen na man om hek lo munrem thalai ti in buk kha kan sa chut mai ania kan fangkol vel ta chu munzol phar tha em mai kan buk chung loka chuan alo om ni in a chuan hnuai hmun rem thalaya buk kan sa alo ni a munzol chu kalut pheya mihring sun hnu chi chu mu tur om lo ma se mihring tual chaina ninge in langa a fai tha in a bel hnum lut mai kongpui ang tak hi akal pheiru mai boka ka zo phei zela engemaw tak chuan ka zam rum mai ka thawa mi mana engemaw hian mi mok tlat ka hlau ber ero chu ka hre hau si lo min en thup ni ber hian ka hria a fai chin tel chu ka zo reng don ti rulu chung zel chuang ka kala khuwa po avar fel vek to a ma se ngo chung chu thing le maw a that em awangin ala thim rui tho min en thareng ni a ka hret na chu ana satu tul le ngal silai po pu chuang lo in a kenin ka kenga pen som ni vel ka phei le ang tia chuan ka kong zo chu mual pahnih kar che ruam rei dewa ain kho lu ti ka ba ma chuak ta a ka har zok mai hei nge hi ram hoi liam kon chu along ni don hi mo abu zol le an tual chaina kan lo ur tin ni hi ka tiril ruwa hil le tuma ka in her chi chu engama hian min kal pel fo mai ma se hoi le du hau lovin ka le tanan nala min zui tu ero om chiang mai ka kal chak le min zui chaka ka mon deuh le among ve zel ni in ka hria thing le mau kar vel tang chuan min en thup mai ni hian ka hria kan buk zona chuan chukin buk ka thlen ma chu ka tha among lo hle tukhum mur wai in ka kal ani bera buk ka thlen chuan ka tha huai mai ka thiana po chuan choi alo pe to a ka thleng chi chu tinge minan vom vaka buk chung po ivam pok fur to alom zinga inti thai tum te chu alo ti nunga ke chuan ka vom lo che ioi lo le choi khama buk chung lam khi han chuan ve chin la semayang buk po kan son angai
min kian san hau lavang ni zan kha chu ai te chin lek a ngai ro kan riak le ne chuan kan ta na hlawm phatlat kan chung che khi an tual chaina ni a an pia lo ka so an liam kon po ka hmu ka ti a khai o kalo hre hlei nem kala han chung chho ngai mi bik si lowa zandang le na in thlau ka ti reng ani en ve kher po ngai lo chu chaw ei khamila kan suan ngal mai don nia chaw ayang ti tur kan nga atia choi kan siama kan washit sa ber po chu ka ei tui to lo ram huai sa riak a ka chana thiana chuna du bor bor khop mai ka hril du lem hlei lova du le kan nei zo ve khuna kala hrilang chu khutia kan hanin pe fel meu chuan daret vel lai alo ni to a angai te bukin bor setin kalin ak chuak le ta nu a atlom thak du ang reng khop mai keini ain thil an ti thei jok miu sia ui doi jok ang maya me khopa kal nu ba sahimna om si lo molthum vel lai kan kal le nu chuan lui tui thatna lai hun rem dewa chuan kanin ngata moldung taka hian buk satong sapui pon a khoi ngai lo an ti ngai e ti in moldung hun rem thalai a chuan buk kan sa lui te tui chu mau pherin buk ata chuan kan la pheya buk hlui chuat puturin thian pa akala kei achung tur changel satin ka chi ngal boka ka pe fel meu chuan thian pa po lo thleng phei le to a kan washit khai kha lo om to reng hlei nem iak phei mi a ron ti ho maya ke chuan aknang poi hlei nem an fapa kan ei to sia anu tal kha chu William ve mai ro se adang an na tam ang kalo ti san maya hriat thiam lo mel fe chuan mi an hu a ka hril fiata a an uak tlai ko hnu le ria ke pon na tui hang le abop kai ve tholom ram huai sa le tui hang kan nei ani mai lom ti in kanui vak nge a bu kan sa zo ta boka thingzai tur hlang tur chuan kan thok chuak ta a kan thingzai tur chu alo lian tha kher mai an tan bun na mai rungot po kadung chen lai ani mai tum khata rungot po cubic somnga chin chu a chuak hrim don sa a hlan ero ko hupur ngang mai kalati ve ngai silova ka hlan thei po ka ring lo hial ani ma se ti thang ti taka engmoti ti in thian pa zara kan hlang ve ta mai boka makkati ang reng ngei mai ka thian pa chak zia po ka hriat chen pha le zual kop mai ti chuan atu lama ta tran le thei turin kan kal san ta a savazan ria ka tur zongin kan in thena ka kalta chu buk mol le lama chuan chavin phivok khol zet mai ka tong fu peka min ron bei ngal chat maya achal thato view le ngal ka in rin hmain ka ke kor aron tai thler phok maya asa kan nei du dono wangin ka kap zui du talawa ka tlan chhet na lama chuan zong rol thom ka hrele tlat mai ka pan hnai chu an zan riak turin hor khom an lo nia asan tham dewa wangin moldunga chuan ka chawa kham ko atangin a phei zonga ka arem tur chuan ka pan hnai zela leilam chu a thim vek to a an hoi chho chuan unaw hmel hai ang hun vel alani eng ka chingam si lova thim thama chuan ar ko thim dai tak mek mewin ka ve hnai zela